ole tun ruma chuan MLPX chungchang toite soitum donila a tha ome picture handa te ka ti velem lova a en tur ani lowa ngai thak tur ni tho wangin heti hian phone a kan record top mai ani MLPX kan ti hi sang ni le som pakua a siam kha nia chuta chon section 5 a hian license emo permit emo nei lo tan chuan khap thil aron soitani section 5 a hian chu engtenge ti han endon chinila heng zu kan ti liquor lak lu te thon chua te transport te tin lo kol te hral te lei te tin zu siam te tin chu baka zu siam na tur man ruwa lo kol ang chi kha khang te po kha aphal lo ani zu siam na tur man ruwa han tia chung te chuan bu fai kan nei veka bu fai a kha kol kha thei lo ve tin lampang ni lovin zu siam na tur man ruwa ani chuan tina ni chu zo kana zu siam na tur ta na kan mang don ani chuan khang te po kha phal lo tina ni ber chu tin brewery kan ti te distillery kan ti winery bottling plant kan tiang zong zong ate khang lo siam ate kha aphal lova tin chu baka zu in aphal lo ani dan hian permit kan nei lo ani chuan ani le chuti ang chu lo ni ta sela a hremna om theim ti ka han en le donila a thra ome I section 5 a kan soi thon chua te hral chua te transport te kol te siam te khang ho zong zong ni china kan soi howa kha khami kha a hremna chu kumnga thleng lung in tan the ania chuan cheng noi khat thleng choi thei ani bokani heta hian nei dana poimo deuh thin mai chu or ti te n ti te with ti te om thina tuna kan han soi tak kumnga thleng atan theya cheng noi khat thleng a fine thei bok kan tia kha pakhat zok zok du than ture mo nilovin ata nge anga a fine nge ngai bok ti na ni amaro chu which may extend true ania a minimum om lo thunga darkar khat po tan tiranga minute nga po tan tiranga second ni po tan tiranga khatila ya kha chu rorel tu lampang chana ngai taila a throme ani chuan phalna nei mi lowa zurui ve thunga hi angtin nge niangle zurui tu tur po hian phalna nei angai ti na ni ber chu tharuk thleng lung in atan ve thei ani tin cheng sanga thleng a choi ve thei boka tin apahni hian a hrem kop thei bok ani a fine bok theya atang theya tang chowin a hrem theya fine chop puna hrem thei tinani chu tin chumi ba ka chuan magistrate khan adu ni phot chon zel tan tir le poisa fine tir ai khan public work kan ti mai community service khang kha ati tir thei ani tin mi in zu alo ruya zu a ruya wangin buaina emo motor te lo khal a buaina lo siama motor lo khala noksak zongin public place ate an lo khosa ani chuan kumhni thleng lung in atan theya tin cheng sing khat thleng kha a fine thei bok ani china kan soi ang tho khan nei po hi lung in tang si lovin fine chong si lo hian magistrate hian adu ani chuan community service kan tia kha ati tir thei ani chu phal lo thil ho chu ani ta ni te chuan zu bi ka khan zu kha kan lo kol ta ni zu kha kan lo kol ta ali tara zir khan a hrem na kha a rang kha a om le ta chung te chu enge ti hi han thlir ila han ngai thlale ila thrawme adang soi tur tam tak po a oma amaro chu hetilaya a point lian zol pui inti mai tiang hetilai chaw hi kan thlir ri don ani ta chon zu kan lo kol ta chon kol tam dana zirte khang chia khana hrem na kha a rang a om ve thung ani chu section 7
a hian a ron ziaka small quantity kan ti hi a liter zat taka chu heta hian a ziak lem lova small quantity kan ti chu liter khat nuai lam ang chi kha anita khami lo kola kha chu a no khat a lo ni emo a hmuam khat nima far khat te phu khalo ni ta sela chuta chuan enge a hrem na ni ang kan en do na ni small quantity kan ti kha ni ta liter khat nuai lam ti na ni chu tharuk thleng atan ve theya a fine thei boka fine hi cheng sanga thleng anita tang bok fine bok in a hrem theya tang chau in a hrem theya fine chau pon a hrem thei ti na ni chuan a dot le hian intermediate quantity kan ti ta intermediate quantity kan ti chu commercial quantity ni si lo small quantity ai tam si commercial quantity aya claim si ani ta ni liter khat le liter som in kar ti na ni chu chumi a hrem ve na thunge ro chu kum thum thleng zelatan theya cheng sing khat thleng a fine thei boka heta hian fine chawin emo zel tang chawin emo a hrem thei lova a pahnih hian kopangai thung ani entirnan thlakhat po lo tang po ni theya kum thum po lo tang po ni theya zan khat lo tang po ni theya mase a fine tel nge nge yangai tina ni chu chuan a dot le chon commercial quantity kan ti ta commercial quantity kan ti chu liter som chin chunglam khani liter som chin chunglam ni chun a liter nuai za te po ni thei vek tina ni chu tiang ve thunge ro chu rigorous imprisonment kan ti shom taka tang tur anita kum khat aya claim lo convict an ni chuan kum khat aya claim lo atan nge nge yangai tin ani ta ni om je chu liter som chin chunglam kha han convict don ta thiam lo chang ta a chuan sentence hearing temo ngalo omanga a hremna pek lo ngai don ta kum khat aya claim kha a pek thei lo a minimum om tin ani chu not less than 1 year kum khat aya claim kha a pek thei lo a claim theiang bera kum khat ata ngai ngai tu tin ani ta ni chuan kum nga thleng a hrem thei kum nga thleng atan tir thei kum khat ai claim lo kum nga thleng adu chuan kum nga tan tir theya adu chuan kum khat tan tir theya kum hni po theya kum thum kum li po thei ta masela kum khat ai claim ani tur ni lo tin ani ta ni chuan fine po hi a fine nge nge yanga ya cheng sing khat ai claim lo a fine nge nge yang chuan cheng nuai khat thleng fine tir thei tin ani chu nuai khat ai tam chu fine tir thei lova cheng sing khat ai claim po a fine tir thei chung lo tin ani chu zu liter som hi atling ma mel ro pui sia kan film khurte po angai ome ei mi zo hi kan om chung chon zu te hi chule mishing om chung chon om tura han ngai la at dik du via wang ai nga po chuni ta sela soi tur tam tak a om kan ti kha maro chu ti china kha kan du tok le photanga soi tong khan kan chong te moi lem lova phone a hetia kan han ri ko to pa hi ni me ya han je chwa sa han chiare mo han edit that le mo po om chuang lawa ti hian life a soyang top hian kan record ani khati lai te a kha hlok puina kan lo nei ve hlau ani chuan ti thuwa kan han di ni e zu in hi danin a phal lawa zukol a phal lawa zusiam a phal lawa khal po phal chung lawa lei po phal chung lo ani mase thil pakhat chu ek kan neya poi mai rules kan la nei lo ve thunga rules an siam tum te po kha om ni khan kan thredewa ma po khan ma ro chu do dal te po na sa ve te po ni ma na eng po ni se rules si chu kan mo ti chu achiang reng mai